Ole clear tu te in safa in chebele vek ule hei tun truma hianin boruak thalo le lom om lo deuh mai Facebook lama teng khanin aron viral a chu lo film khur tho ro o thu thar ber ani hi atak tak kan ka jin te po in an tong me covid a in a thok chak zo kan ti ya sipai hawin ti in aron soya chuan ti hianin hei aron da le a chung te u Shilong lampang saita tu malo jin ri su o hei report aron oma sipei omna lam atangin virus engber nge an la hre theilowa an khuwa sika dakar ni atanga dakar li vela thipui le ICU wa da ngal ngai an om nual mai jin vei wak tum inom chuan jin ri lo tura hriat tir in ni e ti anon ni pokani ti chuanin chota chuanin hi real nge fake tia kha thankha tam tak rel ruwa chan zo na om karenga ti chuanin comment te kan an share thaden dena ti chuan hei ti hianin hei hi thu dik tak ani o tuna hian training center a kanaw te an training meka nimin pia atang khan an quarantine vek o mi som thum don an training pui mi pahni manipur lammi an boral towa a masazok boral masazok phei chu hritlang khosik an tirengo ta anu lok ti mai la manipur lammi tho a boral le a namdang ICU wa omte an ommek poka Mizo pani po damdo ina tu na an ommeka ma se symptom ala langlo atia kanawin aron ti pokani den ser viau ani covid 19 kha sani somni pakhat vel thleng kha ania kum ni chung me kha teng khanin kanin lockdown kha ania ti chuanin hei teng hianin boruak dang aron omlea an po ni sala puilam pang te po chi ai lo phat ila pathian thu ni ya chuwa chuan enge kan malam huna thleng don ni tu man kan hrelok lo chuwangin khovel ani miau awangin hrileng te hi chu bible a polo seilo kha ani awangin lo chi ai lo phat meila rina ne tharau tiang limral thom fam kim nen lo pa chon turin in bua sei jok taila ti lai ka kanan zeptela ti chuanin hei WhatsApp a anin biak na te ron ta hi eng tia thi nge boya aron tia ama mi ang tau khan natna akai nge akai ve a ai siwa mek pon om mi lo tong trai pui cha ru tu na po min quarantine vek ARC chunga tu ma chuan phalo avan maksel thin ve o eng dat ta ber nge ni boya aping ka to lo tu na thar aron chuak khi mi le aron ti pokani chuan boya nang chui tha te ro I thian te ICU om chu Mizo nge namdang vek an lani kaini Mizo chu panni min da an da an na thavek ke chuan in test reng toem pi te kha phone vela angai to lu tuk chenia te boka test la we symptom ala om lowa ang ting ne symptom alanga luna te taksa sen te khosik te avan mak ve pi chu bever o haran tiani kha evidence proof a anon da chu ani le tani chuwang chuan hi real nge a fake ti kha zora te tam thina wang khanin tiang khan evidence proof a khanin aron da lengat ani an biak na temo a poi khop mai kan Mizo pui tepo tiang khanin damdo ina anin an kol me kania maro chu symptom ero ala langlo ania tiang khani amaro chu nia vaccine te kan la a khang khanin min veng thengem chumia wanga kan Mizo pui te po lahi me anya ngem ti te kharil ruwa lo ama ai nga po chu lo ni ta sela kan kai lo kha chu engma kan seilok theilowa pathian thu ni ya soi tuang khanin eng po lo thleng se eng har san po lo thleng se hlau lo tura kan lo ma chona chatiang tura tharau thiang lemral thuam fam kima kan lo in thuam hi apoi mo khop mai khovela hi chuan natna te hreom na tam takte kan la ma chon do na chu pathian pon kan tora phalani la po ka tor hilal pan phal vui thei kan lo tin ni da ring tu tei lal pan kan tor phala ma se kan tor reng hi phal don lo thungani ti la kha kan han soya chuwang chuanin ring tu kan ti chon lo chi ai lo phot mai la lo chi ai po ni la ron thleng don thawa thlena tur aron thlen don kha ron thleng don thawani
chuwang chuanin lo chi ai lo phot kha a him ani hei cancer ve kan ti tapo cancer stage 3 an veya an hlau thong ema taksa hiril ru hian lo kai roi sia kha khanin an taksa ka ti chau le bel cha le zual pha thin ani chuwang chuanin lo hlau viau po ni se cancer stage 3 khan ni tho thowa hlau mia lo po ni se cancer khan ni thowa chuwangin hlau mia lawa machon tum zo ka kha a thadei zo ka ni an dam rei zok poka damna chance ka ne zok poka ni tilai kha kan han soya chuwang chuanin chutiang chuani khovela hianin ta sang releng te thina te tiang hi chu kan lama chon vek tur kan lama chon zel tur an ni ti kan chian anga ya chu kan hlau lo emo ron thleng don tho wang khanin rin na nen mo tharau thiang hlim thil ti theina ne na ma chon thei tura ka lain bua sei hi apoi mo ber zo ka chuani ti lai ta kha kan han sei le ni lau lo tia wang khanin film khur lo dawa tur ti na khera ni lawa rilu film takin film khur tak tho si in rilu chi ai mi lawin kan lo ma chon tura ni ti lai kha kan sei um zo ka ni ti lai kha lo shathar le tai la import ni sela kan du to ka nga comment lama te hin ngai dan te lo nu chia ve thau do nia import ni sela lo dam thau la